Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat lor khom som panhina collected by Joanna Tlongpui Marzote RSC Street. Ole tun tuma chuan tonsiat sang kanon tar lang le do na tonsiat zom hing kan lamrik te hi atong tu te hing ti khamin lo siat sak le don nia pakhat na longtlai lama ka thil ton Moses zonun siama chong thu kumsang ni som pasari October thla kha nia ani takero ka chiang talo longtlai khothlang lam chamdur pi wathuam pui le sai bo vela ka na wangin baikin keima chawin ka zina hetaka holam hi ka tlai deuh hleka wangin bungtlang south ka thlen hian khuathim ti der to bungtlang south atang hian main road diltlang south lama kal lovin tunma kong hlui zo let kong an ti chuka zo a e kong hian chimlam le barma insum don ton na tur kong multimodal road a poni he kong hi zimi na cheve hle a chele ma se a himde uzo ka karina wang chuan ka zo ta zel zo ka bungtlang south atanga darkar khadon ka zo nu chuan zantir lam hi ni to a daruk le chan vele dar sari inkar vela chuan multimodal road an ti chu ka po ta hlol mai chu kong ka thleng chu rin ai na lo zau hle maya kho lo thim cha to nen chu kho thim cha mup kara chuan ko pangpo ka mu phatame ulo a chan chu konga zau lu tu ka wangin bike light in a chun phame ulo hi ni ber makdeu main chu kong pui zau le thim mup mai chuan ka tirila min thama ka hlau chu ni ta bera mi pa e ti lo chuan ka ril ruwa chuan kong pa ngai zo ka le mai chu ka na pa ma se hei chen ka lo tlan ve to sia mi pa pui tling than kin uai to kong pui thim hlawa le kha chu tloma ka la ve ting tang to si lau chung chuan ka tlan ta zo ka chutia chu kong pui ka zo zel ta chu zo thei lo chin kong chelai chu ka thleng ta a angai te bok chuan tunma kong hluya bok chuan ka kal le ngai ta engma har san na om lovin rul kwal chu ka va po le ta rul kwal ka pel chiat chu sawa ni mai in ka ria athim e ma wang ka mu chiang thei lova chuan chakle thlanga te chuan thlazap chung zel hian min zuya a sham kuk reng boka atir chuan ka hlau deuh ti a ma se alo rei dewa a sham dan te chu ka zir sak vel tamai maya ka hlau talem lo a sham dan zir pa chuan kanin chhon phei ta zak maya rin ai chuan anuam phiana kho har hnem ve dewa min veng tu thlamuan tu ne ya ka in ngai nget mia bok pai tharte sai ka te chu tlan pel phei zela chu sawa shamri po chuan min la zui ve zel boka longtlai le sai ha inkar kong pui po ka po ve ta lola chu mi peng thuam atanga rei vak lo tlana chuan bong ko nan ti mai chu ka thlenga kong pui ko pang in thlak na ka tlan pel chi ti chuan sawa shamri ka hriat reng chu are tamak mai ma se ngai that lo na po ka nei lem chuang lo ka tlan zela accident na mun cross a chin chian lo in tar te chu ka tlan zong chuan ka mu phei ta zut maya makdeu chuan lo na hi mi ron man le tan ta a ka mul thi te chu a ron ding le ur thin ma se patling ka ni lom ting ka in ti pachanga ka in ti huai luya kong sira cross ka mu te chuan mai maya ka ti deuh vaka ka han in ro sale ri thin accident chin chian la chu tam phian mai le nga la ka mu piang in mai maya ti in ka in ro sa phei zel boka ma se a so than pa lem lo ti chuan ka tlan ta zela tunma a bus che sol na munan ti tlan pel po ka hu phur ber na lai mun ka thlen chuan makdeu main ka bike chu a chak lo ta sot maya a chang chuan potu omang mai hian ka bike chu ron sak le tau thina a chang le min khal pui tu omang mai hian ka kwal le zuk thin angai na ka hriat lo rualin keima chuan hlo na mak tak hian min ron mana chulai mun chu tlan pel wat ka chak tak zetani chutia ka bike bera tlan chak thei tak lo wang chuan zoi muang chuan ka in khal beka
chutia zoi muanga ka inkhal pheita chu chulai mun chu tlan pel to in nga in ka in tiveng ve deuh haka ka bike chu pa ngai ka khal le theita ka wang chuan ka tlan le ta a thlamuang takin ka tlan tan kong koi ka pel le chia chu ka har zok mai tlan pel to ka in ngai bus accident na huna chuan ka lo la om reng chu ni in mi tam tak an lo che sual to na chin chian an tar te chu a lo la pe phei tur maya lo na bok chuan min man le ta a heta hi chuan ka mul thi te dingin ka mur chuak oi oi hialani ma se ka in ti pachanga lo lui ka tum ta a ama ai zonga ringa mai maya kan ti le chia chu engemoni mu thei si lo hi kalama ron thlok phei ta fuwa maya ka bike chain chu pi ngal thuai ka tlan thei to lo ka bike ke vel te chu ari thuai maya a beidon thla khop mai tlan chak tuma ka be ngel po in ari ring thlon a kelamero vir chuang si lovinari pup mai ka thil ton le ka om dan na zir lo wang chuan in ngai tu that na hun ka nei to lo ka thi to don ani hi ka ti a mang an na chuan min tuam upa ma se ram huai lamero mu tur om chuang mi lo keima hian ka bulvela engemo boruak rit tak min uap tu om ti ero ka hresi bike lo chiang lo bok nen thlan fim hian min bual hu ze zui to soita kang khan ka bike chu tlan thei si lovin ka pam vuk ringota a chain ve line throi ri pup bok chuta engemon hian min vela min tok zong hian ron thole fu thina angai na tom lo tak zet kamang ang lutuk omngai na shelo chuan lalpa min tran pui ro sawa te lo thlo tir le la min tran pui ram ro ti in ari in tran pui na dil chuan ka tong trai ta chu la minute ni khat ka boi manang ka bai ka tangpon ka chuk ngam to lo zoi te lir teng chung chuan ka chuang reng ringota makdeu main ka tong trai zo chu ka bike chu ron ripupa a chain in thlon to chu alo in vuale ta ni chu alo maka lom zia mai chu chak takin ka tlan ta wanga heta chin hi chu boina ka nei to lo boina ka to chan ber ni ka hriat chu kalo in sho sakher khani ta bering ka hria ngoi rengin tlan taila engthil ma ka ton po ka in ring lo ka hlo luata wanga ma ni in ti huaina na mai maya kalo ti vak kher kha an lo du lo ni ta bering ka hria pani na mei che thla ka tok moi tei mei ral te kumsang ni som panga kha ni a thla chia ka chiang to lo ka pa boral nu deuh loka hian kan kholama ka fapa nen kan jin chowa ka u pasal ne in sang chang to te na kan thlenga ka pa te omna nen chuan chuti te chiam chuan a in hlat than pa lem lo ka u te hi veng hnuai lama oman ni a ka pa te ero veng chak laman ni thung zan khat chu ka pa te omna lam leng chho turing kan in siama kan in siam lai chuan kanu te chuan kanon troi don cheu em ni anon ti a ke chuan angai lowang ala ma thowa em kan tok lowang kalo ti sam e ta kapa te in lam kan kal hun hi dar sari le chan ve tanga dariat in kar bor vel ani mai thei ani ke kal tur kan ni wangin step om lo na lai kal nuam le kal ol sam deuh na turan ti kong pe nga chuan kan nu fa chuan kan chuak chho nak naka helai kan kal na mun hi mun fal deuh hlek ani a inding po pakhat ma om lova kong an mai chak lama hian tui khuro omani chutia kan nu fa kan chho dun nak lai chuan kan malam keima ni min tok tur zong hian mei che pakhat pon fen fual feng a mel mu chian thei lo khopa sam thla nuang mai hi muang chang hian a local ve dala atira chuan enga vak kangai lova kanin nai ve thuak to kanin kar po hla to lo patling lam thum vel or chawni to ang tia chuan ka phone message to na lo ri a ka phone chu phoring ka en wata ka en chung hi reilo second ni thum vel ba ka ni lovang chutia message ka en zok ka hoi chuak le chu nu chu alo bodai maya makka tilu ka kading deta ma se ngai that lo na ero kala nei chuang lo ka ngai to na chuan kong thlang lama peng ani don hi ka ti maya kan kal chole ret ka phone lai ta kong thlang lam ka han en chu kong reng alo om lo ko pang vek hi lo ni kong chak lam la ni se
pen donin ko pangvek ani boxi makkati ta khop mai atira chuan hlouna chang ka shelova anuwa chuan makdeu main keima hian hlouna na men lovin minon mana ma se kon kan han thleng chowa kona chuan kan nauten min lo ngak ran to a chutia kon kan thlen chho nu rei lo te a chuan kan naute min lo ngak tu te hriat chuan oi ka hlau lut tuk ka hlau dan em kha ka ti chuak phonga a bullok dora chuan ka tlan lut chota ka thungal nok bok ka thil mu ka han soi chu dor nei tu nu chuan iron mu ve ni mo min lo ti ngal chota o kanin to mai na boda ya ka ti le a chu dor nei tu nu chuan iron tong ve ni don chu a lo ti mai thung atuk zinga kan ho thlak chuan ka u bula zan kalta ka thil ton te chu ka han soi chuaka mase ka u chuan i mu suala niang i mit vai niang min ti saka ka ngai to ta ka chuan ka mu chiang lo nianga ka ti ve tamaya mase keima chuan a chiang reu fu boxi a chan chu pon fen fual kerek thlenga ara fenga a mel chu ka mu theilo ka ti to kha aizola kan ho thlak nu rei vak lova ka u chuan minon phone ka u te veng le mei se thla ka mu na te veng hi ai nan lo wangin mei se thla ka mu na te veng ami te chu ka paralin local hi lo ni a chu mi te soi chu ni phone a chuan minon shrila hei papaninon lenga ithil mu chungchang vel ha ka lo soya ma se chu mi te chuan a mu sual lo to pang midang ponan hu fo lom ta khan adam laya phone man na thin khania chu ba ka anina po chena sa thina anu le pa te mang ang chuan ko shana tong trai pui tur te nan tho hialani i mu sual love ti in non shilta a chu tia tlai kho nu ka uina ron soi le chu ka hlau no le ang reng khop mai ma se so to lem lo pathumna hospital ka thilton moze zonun siam chong thu akum tak ka chiang to lo arei ve deuh to aizol marlam hospital lian berte zinga mia hian ka fa padam lo na wang kan oma no pang uata ni in kar khat kan om kan nu hian om pui thina kei po ria chang ka nei ve thin toilet a hian ka in thiara piang hian room le lama hian nu fa hin in zui lut ve zia atira chuan enga ma ngai lovin ka en liam maya han ngai poimo na em po ka nei chuang lo ma se chu tianga trumli ngan lo in thiar ve tak zela chuan ngai that lo na deuh chu ka nei ve ta a ama ero chu tiang lu tukin ka uk sak ran pa lem lo zan khat chu zun ram thiar tura ka lut le chi a hi ka lu rual bok chuan ka pia toilet ta chuan chu mi te nu falut lai bok chu ka mule ta a mak ka ti ve ta dewa ngai that lo na eng mo deuh hi ka nei tan bok man mo de vin zun ram ka thiara ka chuak le nga la room dang vel chu ka han cheka ma se tu ma zunzung tura run tho chu ka nom lo an ma ni khum thewa chuan tui takin an mu bor ti chu ka mitin chiang takin ka mu a ani chuan kha mi te nu fa kha khoi tanga local ngin ni ta kang le tui her hori le tui le ri te chu ka hria a ma se room dang toilet te ne na in hriat phak tura ka nga ya chu tiang min ka ngai ven zui ta chuang lova ni khat chu ka pizon hian ka ha ring in non chok ve ta hlau maya kalom ruang reng khop mai ka ha dam ve theita ni hi ti in thlamuang tak chuan ka ho a ka pizon hian dam do in an om chung hian a ria chil le tanga la alomom khop mai dam do in an chua don ni chuan ka vakal ve a bungro vel te chu ka pek puya chutia ka pek pui mol lai chuan ka pizon chuan zan lai zung tura toilet ka lu piang hian toilet le lama hian nu fa hin on in zui lut ve zia ati tamaya ka phude uzok makka tiru mem bok chutia ka pizon ina soi chuata ka chuan kan bul hnai riak ve te ho chuan an lo mu ve thin thu chu an soi chuak ve ta a keini chau lovin an lo mu ve thin ti ka hriat chuan ka ha dam deuh sota kan lo soi chuak lowang ti kha lo om rum zok chu tiang kan han soi khom nak nu chuan kan nu po chuan ti hian ron soi chuak ve ta a zan mut re nu toilet ka lu chang hian ka chak toilet ta nu fa hin lo lut ve zia anu la chuan a fa chu vin khur zela
chu tianga voi thum voi li vel ka ton nu chuan in thiar lovin ka chuak ka bi thlata a ma se tu ma in thiar ka mule bok si lo ka in thiar tumpo ka thul le pha thina ni a ti ve a he tianga kan sei chuan ni chonu lama chuan kan chua san ta a khami te nu fa kha midang dang poin an lo mu ve thin chu nia tilmak ve tak chu ni palina tunge ka bula mu ruat pui hra sel kumsang ni som pali khan kan khuwa champhai tangin aizola zirngarun thajok bel turin veng hulum le lai li taka kan una win in kan lo ve a mun hi kongpui thlang lam tle mazuk ruam deuh lai omani a loi le na zawin anu mangreng khop mai pol som pakhat Saint Paul sa kazira ka uchi mi pa ero hi chu piusia kal thunga he kanin lua hi pani chau omna tan chuan zaw ve angarenga ni khat chu tui khura thomno tlem su turing ga kala ka chak lo kalo in su ve ke ai u ve deuh to hian in suk mol mol pa chuan arwat te inin lua chu nuam bokem aron ti chuak lol maya e pon in suk bor bor pa chuan rin ai na nuam phian mai ti in ka changa chuta ama avek chuan enge mothil danglam ton le hriat te nei to em aron ti chuak le phonga ke chuan ka in suk lai chol de tin nga tinge ka han ti deuh hu abula thunu chuan lo ngok deuh zawa chuta chunu bok chuan eng ni love ka uang vel mai mai ni kha ti in a in suk lai chu chun zom le mol mola ke po chuan ka ngai to chun zom lem lo eng te wala ma ka ngai lova ka ngoi bo san ve mai mai ni kan u naw hian he tiang ti sapia lam thil thlarau ti lam vel hi enga awak kan ngai lova suang tu na wak vel mai mai tura kan ngai kan upa ber hi kan bula ve lova kan kholama oma ani phei hi chuan ngai ho khopa kan khodaya bung sang an ti tu manang kalpel that ngam lo po zanre leng hon ar khon hun vela amaina kalpel ngok ngok ngamani midang pun huain ti thin khop mai he kanin lua hian pindan zaw deuh deuh pani a oma khum pathum ve ve chu leng thei hial o mange kan mutna lam pindana hian khum pani kan da a ke thlang lam tukver ep chia kamu a ka u ne na kan khumin kar hi patling lam thum lam li vel or chawani ang tin ka munna khum le mong lam chuat eng mu chin hi chu zan thla en that viau hi chuan aron chun eng pap theya ka khum phei hi chu apum pui hian a en chuak vek theya ni zan khat chu khwa lum em awang ka u chuan thlifim ron tholu tura om takin ti in tukver chu hongdar veka dan hi chhovel ni taing ka hria kamutui lai hi multu amang mai hian ka har zok maya ka harwal chuan tukver lam chu ka hoi nga la tukver te chu ka hon ngai ngai nan lo om veka thlala chu zandang ai na eng moti tur hi ni a ka mai ron chuna duang point kaming thalei theilo kamu thale chia tukver lo lama ka inlet chu ka rizai chu lo vum thul maya atir chuan alum ema kasin thapei lo hian ka hnol vum satlia mai tura ka ngaya chuta enge motok turang deuh hian keima hi ka om deuh tlat maya rizai ka hnol tomna lam chuan mak deuh main ka mitala tazak mai ham bai bai chunga mit ka noi chu ka top chota ka han en chiang chu mihring a sir zonga muang chi hian ka muta ni chu alulam ron pong chuak a konga chin hnuai lam ruam thlazai si hian ka mu a mak ka ti tak zetani soito ang khan mei chia ma ni la lo tu she lo an tiang chi hi ka ni ve lo ai ma in ka mak ti na lama kalani chutia mak ti taka ka en ring lai chu na ron che deuh hrut maya mak deuh main ka chia le thahriat na hian thilenga mo lo nei ti hriat tak hian ka taksa chu aron murta seng seng mai ni chu ka mul thi te chu kai tho chopo ngai lo hian aron ding sung sung bok che chang lo chuan ka en ta renga chutia rei tok fang ka en lai chuan voi ni vel hi aron chele ta hrut hruta ka ngai tuana chuan lau mai lova fin fia chu thain ka hria zoi muang chuan ka kut ding lam chu ka han phar chuaka in ring rengin aron chet le vele ka rizai polim chu ka tumani ri pola rial lovang tia chuan aron chele ta hrut maya a chet rual chia chuan ka rizai chu ka hlim ve nga la
ma se mak takani tu man lo om lo boruak chaw lo ni chu amak ka tin ka bang bo hle maya luthak lo pui te chu ka hiap pha ta vel mai maya chuta ka khummong lama chuan mihring hlim thla ni om tak kal phe vuai tukver lama lon liam zuk tur hi chiang lu tuk tak mai hian ka mi chir chuan ka mutta a rang takin ka in per thova tukver da chhuat chu ka ruala ma se tu ma engma mu tur anom le chuang lo ka ngai to na chuan ti sapia lam thil tharau lam thil hi chun om nge ya ma se hlau lo ila engtin ma min tingai lo ti in ka mut thil san ta mak mai ani zinga chuan cho elain ka u bula ka soya ka ula chuan enga ma lo ngai lem lo i pangtiluma bel ve cha ka ron mu ni chu nui hak hak chung min ti saka kei po in enga wak ngai lovin ka ngoi san tam maya hemi zana ka ton bak chu ka tong le to lova tun thlengin he in hi kan la lua an veng mi te pon he in lua rei theiber hin la ni ome min ti hial ani pangana pitar le putar thla to thu jimmy lar hriat puya sai lo lunglei Salvation Army ka ni a ani le kumtak hre to lo mai la khami zane ro kha chu ni lai ni zana ni ti kala chianga chumi chun chuan thon thubu pakhat ka chiara ka thon thu chiara chuan nula pakhat mel thadeu mai hi pong sola tha zuya ni a thlain ama thattu te apuan chuat thu ni zan kan hanin khom ta chu bana chuan thalai council nei tur ani a chuna mithikum upato lamdeu anoma wangle zan lama khor in kalma saka ngai wang chuan thalai council tur chu kanin nga khoma chutia reideu fe kan hanin ha khom nu chuan council chu dar ko nuwa kan tran ve thei ta chawa kan rei shep le nga la dar som pakhat nulama kan bang ve thei tro kani chutia council kan bang ta chu keima chuan ka ho ta nak naka kan bia kin thlang lo ka middle school ga thlen chuan numa nei kan ti mai chu an gei ta lo dingin thlan mo lam chu lo en thlavung vunga bazar thlan mo li kan bia kin thlang lo ka oma keini college veng tan chuan kan in atanga chhuat chho don phei chuan bazar thlan mol hi kaltang nge nge yangai ni ma se chuti min a fal ran pa lo numa nei te inga zuk nai deuh chuan numa nei chuan alu thlan mo lama buk thlak zo pa chuan jimmy khu ente te in min lo ko mu wata thlan mo lam kan en thla chu pitar le putar hi in ngei mele mem hian thlan mo lam tang chuan anon chho du na an ti du na sa hle bok ma se an thu soiro engma kan re theilo keile numa nei kha metar somnga vel zeting kanin lata ani ne na kanin hlat ai la lek tur ni om vel thlan mol konga tang ngei chuan pitar le putar chu anon chuak chho dun hi ni a thli thode uvuk vuka sikul ko ta thinga din nuala wangin thli thopo chu a chiang bi kriawa ruatlak tel deuh chep chep awangin ka pheikok chuat le kong pui chu a in milwak lem lova chu wanga muang changa kal thave bek bek chu kani kakal thazela pitar le putar te chu ka nai thave zela mualte street light eng tak noi zon anon thlente po chuan enga vak kalangai lem lo numa nei ka zuk en thlale chu alo phude uzuka pitar le putar te po chu lo la en ngar ngara ka zuk thlen thla ka en vele chuan street light eng hnuaya chuan pitar le putar te chu thom hnolum lam in belin kuting kai rial chuan kan lam hin lo pan me ka mu dana chuan putar chuan lukhum dum hi khuma pitar thung chuan solvar pante hi bata abeng khu turin alua vet kwal bok kanin nai ta le tia chuan pitar le putar mel chu street light eng hnuaya chuan ka mu ve ta a ka phu ve de uzok mai a chan chu mel reng an lo nei lova a plain vek ti la ka sei sualom love chu numa nei po chuan ron mu mai bik lova makti zetin kanin en ngot ringot hemi kanin en chung hi second sompot ling ka ring lo kanin en deuh zok chung chuan khoyang in kalman ti bo hriat lo hian an lo bo le dai mai ni chu numa nei chuan makti zet thian khongin om daya aron ti huwa keila pek chuan ka hrebik nang tin ka lo changa
makti deuh chuan an bo thut na lam chu kan ena chulai hmuna chuan khoya ma an big bo na man tu reng reng a om lova mi bo don se chuan alo bera minute ni vel tal chu hunan manangai nge yanga ma se second sompo tling lova an bo dun mak chu ni si chuta anon kalna lam thlan mola chon ka juk chuk thlata a chuta ka juk mu tak chu pitar le putar hi thlan hun khatan lo phuma putar hi nilikal ta khana borala a thlana chuan voina boral pitar hi an lo zalve chu lo ni in an thlarau piaral pan turin anin ngak te poni karing ta hialani Atop ta